Eden huan bo chiat na awangin mihring te chu pathian bit muwa kan tling zo to lova mihring masaber adamale anupui evi chu Eden huan atanga no chuani in chi an tha pung zela an tha te chuan pathian reng an ngai sak lova vantir ko tu sualten mihring fanu te ngai zongin million pui an hringa Eden huana ramsa in ngei tak te kha ti danglam an ni zota pathian duan lok sa chu mihring te sual na awangin ti kholovin a om zota a mihring te chu sual na in an khatta ani pathian in asiam mihring te chu tuimanga suat rem vek atum ta ani noa le aparon langin anni hi enoka tha te annia mi fel tak ni in pathian thu po an oi viau chuti lai chuan tubal keina le apol te ron langin noa pa nen anin bia tubal keina hi minun rong le duam tak ania noa pa chu bein athatta ani noa chu lau thabarin atlan si a apa ber an tha ta ka wangin asahim na tur mun zongin atlan cheve ani ole noa 2014 hi bible in ziak ang diak khan an changbik lova clear to 10 kan hrethiam shram don nia video hi like in min lo share sak le la channel hi khongain ilo subscribe ve don nia social media link hi description lama ka da boke like le comment atam hiam purna kan nei bel ve a in sum lo shramang u noa chu patling ni to in fapa pahni ham le sem aneya an hun lai hian ru asur ngai lova khovel om dan le pian mangpo aladang lam khop mai ruwa fang crozet la chu thlai chi a changin rang takin a tro nga la a hun lai khovel bo ruwa khi a hrisela niyang mihring andam rei thei khop mai ani noa chuan ram sa chawzet mihring ten an pel chu mu in tranpui atuma chu ram sa chuan saphu ang mai in kep aneya vantir ko tu sual hoina an breed ani mel pathian thil siam chu an ti dang lam veka mihring le vantir ko thapul te an om to a Eden huana ramsa omte chu in thapul tirin sahel eite an siam chuaka mihring te chu ral thuam man dan te middoi vai le thil chi sang vantir ko tu sual ho ten an zir tira wangin pathian chu athin ur ema mihring te an sual tel bok nen thil siam zong dun na chu lak vek atum ani sapel tu te chu ron langin noa chuan alo beya noa hi in sual thiam tak ni in misuak sual ho chu atuk zal veka ramsa chaw tak po chu a chan him theita ani noa chu an chen ina ho in anupui na me i chuan alo chon vata naw sen apombok noa hian mel tharin ai da in a hria ani zana chuan noa chu mu hilin mu mang aneya lei chu thisenin akhata achan reng a hrelo leilung chu tuin alo chim vek maya thil siam nun na nei zong chu an thimang vek ani thil lo thleng tur pathianin amu mangin a hmu tira noa hian dam kho chu adu chuan siam tu thu oya long atuk angai don ani noa chu har chuakin a inlarna hmu awang chuan alungai hle maya pona chuakin anupui chuan siam tu hnen atangin engthu nge idon ti in an zota noa chuan siam tu kan pathian chuan khovel mihring te kan sual tak ema wangin nun na nei to phot chu suat rem vek min tumani ti in a hrila ni ma sela noa le achung te ero an him theina tur kong a om nge ang le noa le achung da chuan noa pu mithu sela muturin an jin chuaka khovel top na lo thleng tur laka an him thei dan tur hriat an mamo wangani kong laka chuan mihring te sul nu mu tur a om ve renga mihring te chu duam na in an khata in thana le tharum tho chak na in an khat ani bermai tuma bifel an om lo wangin khovel chu aral muang lo tak zet ani mei chano pang ila hliam tur chu mu in nowa le achung da chuan an en kol ngal zunga an chung ko zinga an telveta ani mihring suak sual ho chuan ron bei thutin nowa le achung da chu an tlan chia ni masela vantir ko thu oilo ho chu ron langin lung ang maya sak taksa an neya an chakin an lian hle nowa chu ni khoshelova khoin mihring sual ho lakata chu an chan himta ani nowa chu ron harin vantir ko thu oilo ho zel ni ngei tura chuan an tanga lung ang mai taksa nei ho chuan an hual thap mai
an zinga an ho tu pa chuan nowa te chu chua phal lovin an lianin an chaksia ti theih reng an nei lo. Zana chuan vantir ko zinga pakhat chuan nowa le achung te chu tranpuin atlan chuatira. Eden huan chanchin le nowa thla tu te chanchin te vantir ko chuan an hrila. Mihring te in beina chi hrang te hrilin nowa beng avar pha hle. Mithusela omna tlang an thleng ta. Noa le afapa sem chuan an pu mu an tuma ti chuan an pu mu turin tlanga an lon ta ani. Mithusela chuan atu chuan ni na chu achala khoin sem chu amu hila atu pa noa nen chuan an ti dun ta ani. Noa chuan apu hne na amu manglama a in larna mu thin ta chu chipchiar takin an hrila. Apu po chuan lo ringin in tur emaw hi a peya damdoi atel bok. Noa chuan an ina in larna dang a mu belle ta. Khovel chu tui na chim veka nunna nei chu an thivek bok ni masela tui chunga chuan longlian tak pakhat a muwa amu manga trangin a har chuak le ta ani. Athil mu chu chipchiar takin apu an hril le a. Apu chuan an dam kho chuanan long an tukangai ti hrethiamin min siam tu engkim ti theia kan pathian chuan nang le ichung te himna turin a mu tir che ani. Chu wangin long ituk nge anga yang ti in a hrila. Eden huana tranga ane engchi emaw chu nowa apu in apeya long chu an tuk nge angai mel. Noa le afapa chu an chung te bula an kir le a. An pu thu soi chu an hril veka siam tu in khovela nunna nei zong a suat dona an damnan long tuk an ngai ti an hrechuak to bok. An pu chipek chu nowa chuan amut ma in leya apuma engchi nge ani hriat ani lova an long tukna atana an man ruama mo tur ani nge ang le. Atuk zinga chuan nowa chu ma taka athova an mani tranpui tu vantir ko kha a thian ten hrechuakin an ron hruaya. Nowa po chu be mai an tum chuti lai chuan lei chunga trangin tui aron puta. Nowa thil tu po kha rang taka ron tro ngalin thingkung tam tak an ron puitling ngal suaw mai. Pathian na tho atakin alang chuaka aro pui tak zet. Vantir ko tlusual ho po chuan nowa chu tranpui an tumta a long tuk tur chuan pui duhna thinlung an puta ani. Nowa chuan long tuk atrana man rua em nei lo ma se vantir ko hoin an puya wangin harsat na em atok hran lo. Noa fapa upazok sem le an meichhe no pangchar ila po anin hmel du viau to a. Ila hian apuma hliam aneya wangin nau pai thei meichhia ero ani lo. Noa chuan long tuk azauta chungleng sawa chi hrang anu le apa te chu longa aron thlok lutin akop te in an ni hloma. Nimdam doi halin sawa ho chu an muthil tir veka noa din mun apoimo tak zet. Eden huan bo chian awangin rul ho po bok vakin an tlenga nungcha chitin reng te chuan nowa longron pan zelin anu le apa chi thla zel tur te chu an ron pungkhom hloma anin sual boilo nan nimdam doi hal khuk manga muthil tir zel an ni. Nowa fapa no pangjok chuan kopui tur anei velova awa chuana lama nowa pa thattu pa le a ho te muin nowa longtuk na lama an kalta ani. Noa chuan apa thatupa tubal kein le apol te chu an chen na khopui lama kir turin an hrila. Misual pa chuan noa chu amal tranemoti in be mai an tuma. Noa chuan tranpui tu anei thu hrilin vantir ko ho chu an ron tho ta sup mai. Mipui tamzokin noa long tuk chu an nui zata. Misual ho tu pa ero chuan noa hi aring ve thung. Noa chu be rual ani lawa wangin misual ho chuan an trin sana. Ral thuam thazok nena kir le nge an tumbok. Noa chuan afapa chu longa alu puya tubal keina pon a ho te chu noa le avantir ko te be turin abuat saya ral thuam siamin an boi mup mai. Ramsa chitin reng ten noa long an pana khun top chu a hnai ta noa nui zatu te chu an vakhongai thlak don te renge.
an mei chano pang char khan nowa chu bia in nau pai theih ani lo thu le sem ta nu puizong turin a hrila nowa ero chuan arem tilo na sakhop mai nima sela chitha an nei zelangai ti hria in khopuya chuan amo tur awazonga mihring te chu thapol an ni nuaya wangin an sualna chu anasa ema chitha nei tlak tur pakhat ma azong hu zo lo ten om takin anin stratu ta nei in ang in kopin sahel an eya an sualna chuan van atong ani ber nowa chu longa kirle in siam tu ro rel dana ain ngat top mayani ham hian kopui tur anei velova ramsa le an chung kwate chuan an kopui ommi an nei veka ama chi a single bika wangin apa bula kopui an ngen ve a single z hi zong a hre om ve mani aril ru te te chuan tuma duat ni velo top chu a hne ve ani ber mai noa nu pui chuan mithusela chu mu in a fapando pangjok tan kopui tur adil saka mithusela ero chuan noa kuta engkim ada vek noa fapa upazok bial nu chanchin po a hreve bok ham chu khopuya kalin a kopui ommi azonga che sualin oya atol khata ta chuan meiche pakhat na eli tongin longa hruai ho atumta ani ila chuan ham chu zongin a humai lowa nima sela mithusela ka mu in mithusela hi kumzako chuang adamani ila dula chuan lo khoin anat na alakian saka ila chuan sem chu wa mu in du tho takin anin di hloya instratu tin hun an mangdun ta ani phovela la omngai reng lo ru amal aron thata nowa chuan a in larna mu lok chu aron thleng don ti a hrethiama tuin khovel achim hun chu a in tran don ta ani hamle na eli le mi zongzong chuan nowa hril lok na athleng dik don ti hria in an mit fuk na chu nowa long lama ani ta vek mai hamle na eli chuan long an pana nu berpon alo muvat na eli chuan thang rapin atluwa ham chuan chan tum te ma se mihring sual hawa wangin a chan thei talo nowa chuan rang takin a fapa chu aron hruaya mi pui ho chuan na eli chu an pal hlum ta ani nowa chuan a chungta chu longa ada lut veka ama nui zatu te ho chuan long chu chu sak an han tuma vantir ko ho chuan mihring suk sol ho chu lo dangin anin beina samai nowa chuan long tlanga tangin mihring ama nui tu te ho chu alo nui ve nge yang le tubal kein chuan man ro thatak nein vantir ko pakhat chu athata atharau chu wana a chhota ani mihring ho le vantir ko ho chu anin beina samaya vantir ko ho chuan noa tan an nun na hlanin an mani beitu te chu an thi chil mi mayani tubal kein chuan longbang athengta longbang chu chek chein long chunga harsa takin alut ve theita ani lei hnuaya tangin tui achik chuaka ruapui vanon surin leilung chu tuin achim boita tlang zongzong chu tuin achim pil veka noa longa omte chau lo chu amboral vek mayani tubal keina chu longa omin ahima tuma na chuang ve ti reng an shelo chumlo chatlowin ru asu renga tlang sang tak tak te po an pil zauta ani noa le achung te ero longa omin an him veka siam tu fakin mihring min thla tu te an ni don ta ani noa chuan a fapa ham hne na chuan na eli a chan thei lowa wangin ngai dam an dila ham ero alung oi theilo an longa chuang ru tubal keina chu muchuakin a tranpuya apa a phat sanani single reili tokhi chuan ril ru hi akal sual ve du ani ma na tubal kein chu na taka ain hiama wangin ataksa ala chaklo hle maya ham chuan en kolin pafing tak ania ham hian apa a huata wangin atranpuya noa hne na phubalak antum ani noa wangin andam chungin an single to dona an lung hi adam thei thot lo ila le sem chuan noa chu mu in ila chuan sem fa apai thu an hrila noa chuan khovel then thiang hlimani ma a an lo rai thot thot chu alung ni lo hle naute meichi an nei chuan an ti hlumanga fapa an nei ero chuan nungdamin an zuang chu chu pa ber thu pek khau tak ania nial thei ani lo hun aliama ruapon banzai arel veta
Noah chuan sawa a thlo chhuat tira sem te nu pa po an boi tak zet an pa ber chuan an nau te a ti hlum mayang ti an hlau ve ani. Hem chuan a pa hne na ramsa anin sual boi ti in dot a hrila. Noah chuan endekin tubal ke na nen anin beita. Ila chuan nau vein meiche phir an hringa. Sem chuan kapa hian ati hlum top lovang ti in apa chu be atum ve bok. Noah le misual pa chu in sualin Noah din mun a thalo viau long chu che thutin Noah avan nei. Misual pa khoi atum lai chuan a fapa sem chuan ron bein an buai le ta ni masela Noah chu ding changin misual pa po chu an thatta ani. Noah chuan atu te chu that theilovin a rilru a thlaka thuro chu thlo chhuat tirin tuipo akam ta long chu ararat tlanga in ngatin Noah le achung te chu an himta ani. Noah chanchin kan lo hriat thin dan ne na in ang chi alova ni masela en nomatana an siam flim mai ani ti hretlangila keni Christian te hi chuan Bible in ziak chin hi pomila athaber mai ani. Noah tha te kan ni veka kan pian mel le vun rong danglam talituk hi kan chen na mun wange engwang chi nge comment lama soi ho te ang u.